Umm hei vawiinah hla hla kungpui mual an tlawh dawn a ni a hmun hma nawm hmel khawp mai kan la kal ngai loh kan la dai ngai loh na helai hian phai tai zawng an phun a hmuh chak awm khawp mai hei duty duty post te pawh awm a kawng pawh fai nuam hle a ni tah hianin hla kung hla kungpui ro bawm tih a ni a a luh thei em ka ti. Thlalak lampang thlalak vel te hi theih vek a khai mi tih loh dan deuh hlek hian kan lut hmasa teh ang eee khai a va han hei pu James deuh khuma te Lalsangzuali Sailo guitar hlui te a ni a hei hi pu James ana a lehkha chhutna thin a ni a chuan hei pi nu chhungi te pu Sawihlira te pu Saiaithanga te Lalsangzuali Sailo samkhuih te bengbeh te a ni hlawm hei pi Sangzuali pi nu chhungi bag leh samkhuih pawh khu. A va hmuh nawm em aw lunga ti leng hle mai ah kan tlangval tleirawl chhuah lai te pawh ah kan tha chhuak rum rum mai a pu jep jep rual dai lo a te zikpui pa tih te hei an lehkhabu ziak te pawh hmuh tur a awm aw helaiah hianin pu Zilsangzela guitar a awm a han perh chhin te pawh chak awm hle mai a leh ka puia kan zai ho lai te pawh ahh rilru ah mitthla ah a lang rum rum mai vawiin chu hei tihianin gallery pawh hmuhnawm. Tichuan helaiah hianin ihh Pu Zusiama Pu Siamliana tih te leh hei an lehkhabu ziak leh an thawmhnaw te ni hlawm a tichuan helaiah hian Pu Vankhama te Pu Kamlala te. CZ hual te he khai an hla phuah te pawh hei an ziak ang ang te pawn an la awm a ni an hmuh ang zel khu ni mai e tlai hian hei pu kam lala kut chhuat khuang a awm a eee a tih pawh a dik khawp ang umm chuan helaiah hianin pu Lalzoa te pu Pate te ho pu Damhaua te an awm leh a hei a kut chhuak te pawh an hen a handwriting pawh a tha hle mai hei a hmuh nuam hle mai umm helaiah hianin hei an lo awm a kaih bu te ania heng te hi hei kaih bu te. Hei vaibel an tia umm heng hi seki atanga an hei vaibel a ni a hmuhnawm tak em aw pu van mawia string piano an tia hei a modi ve ni awm tak a ni pu van pu van mawia pu van lawma. Ni a hei hi en leh thuak thuak ang. Chhiar pawh chhiar hman lo ang kan hmanhmawh deuh hlek a kim chang leh lutuk chuan an ti thei dawn lo a ni Pu Sangzuala guitar hi a lah a lai deuh hlek dawn a nih hi. Hmuhnawm hle mai. Kan zai kan zai ngai tawh lo hei keini chu hrang hlui kan ni ve ta umm nia umm tunah hianin. Hla kungpui mual an han tih tak an thlan te saw lai saw saw ti sawn a rawn awm ta tuar mai le umm a mawi kher mai a hei thlalak te an tum ve a niang saw hui loh loh mai a hmun hmai a rem hle mai hei hetiang ang nachang an han hria te hi. An fing hle a, Zoram khawchhak lam awm a ni a, hei lai hian Lalsangzuli Sailo an ti a, PS Sawngthu an ti leh a, Zirsangzela Hnamte Reverend Thanngura. Laltanpuia tih a ni a, James Dokhuma, Vanlawma, Siamliana, Nuchhungi, Ralngama, Vanmawia, E Saihlira, Reverend Saiaithanga, Zasiama, CZ Huala, KC Lalvunga, Kezawla, Liandala. Suak liana Siamkima Captain Sikhuma Vankhama Rokunga Jeff Laldailova Reverend Liangkai Liangkhaia Aril Kamlala Lalawithangpa Sithuamluaia Lalzuithanga Saihnuna Lalzova Biakliana Kaphleia Laithangpuia tih lung a awm a. Helai hianin helai tlawh ve dang mikhual foreign lam foreign lam atang pawn hian rawn kal nual ni awm e tlawh tute hi maw. An ni ho hi Japan lam tiraw Japan ram tiraw an ni ha eh an hmel pawh tha hei umm hei tete a eh champhai ah ka hrawt vengah te han lo kal a a ropui lo khawp mai a ni hi chu tah hian hei khawbung hi din tan kum hi sanga zakua pathum a ni a. Tah hian khawbung uaime ten a lunglian pui an han phun a umm a hmuhnawm nasa hle a ni. Chuanin helaiah hian hei waiting shed te a awm ve a helaiah hianin German atanga rawn kal kha a ni a ni hi. Helai hian Nigeria atanga rawn kal a awm bawk a hetah hei helai hian thutna nuam tak mai te pangpar te chutiang chuan a awm a ni. Hei hi nichin ami kha a ni a tichuanin helai hianin. Aw heng hi lung lung ho kha machine a kan chhiar theih nghauh nghauh ho kha a ni a hei ho heng ho hi ah heti ringawt pawh hian a pui tham khawp mai ih a hlu a ni hetianga ah a eng emaw ti zawng chuan a va ho ang reng ve mawle. Te pawh kan ti mai thei a amaherawhchu a hlutna hi kan han han ngaihtuah thlen hi chuan ah a ropui dangdai a tih loh theih loh a ni chuanin an kal zel ang a. Ka ti thin an thu ka hawl thla te hi en teh tun lai chuan phuah ngaihna pawh chu an sawi lo a mak em aw nalh lutuk ruat a ring Lai hianin ka pu zir sang zela hi bik tak hianin ropui ka ti a helaiah hianin umm kilo sang zual hi ihh ropui khawp mai bawk a hei hi zaithiam hla phuah thiam vek an ni a an ni ho hla kha mak khawp mai chu. A tunlai tawh lo a hla pawh hi hmanlai kan han tih dawn thin a enge Wilson tak tak hla eng eng emaw a rawn awm chhoh dawn pawh hian mit thang thar leh khatiang ang khanin heng ho hla phuah hi an rawn sa a a a rawn mawi leh em em a rawn tunlai leh zel a ni. Chuvang chuanin an hla hi a hlui thei lo a ni ber mai. Tichuanin khulai huanin hei welcome gate hnung lamah hianin thlahna rawn dah bawk a tah hian duty hi a awm reng a a hnuaiah hian a rawn lut leh dawn a ni. Ah hianin lai hian tanpuina an lo tia an lo dah a tui kep lung hian hei a man bi tuk pawh awm lovin tihian hei hi pawisa kan remchan ang ang te an pe tihianin min rawn tlawh leh thin ang che aw tia ni aw dam taka chhiar tur a ni hi hi. Lai hi a kawt leh chheh vel ni lai huanin Block Development Officer Video Quarter hmun a awm a ni.